Ka thupui kan thupui tur hi thupui parukna a ni ta a ni. Kan thu zirah hian Kristian chhungkaw hmelma tih ka sawi dawn a ni. Kan inhnahna tur Pathian thu kan ngaithla anga kan ding anga ka tawngtai anga tichuan kan sawi zui dawn nia. Mathaia bung sarih chang 24 atangin chang 27. Inziakin ka hria a, a lo ziak duh tan Tita, Tita bung hnih chang 12 leh 13 kha kan chhiar ang. Naupang tan pawh Lal Isua teh khin thu a ni a, ngaihnawmin ka ring kan chhiar ang e. Mathaia bung sarih chang 24 tangin. Chutichuan mitin heng ka thu hria a zawm apiang chu mifing lungpui chunga insatu nen teh khin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, khi te lo tleh a, chumi in chu rawn nam sawk sawk a. Nimahsela a chim lo va, lungpui chunga rem tlat a ni avangin chu technology kha hmelmah ang zawnga kan ngaihtuah pawn maw lo hlau reng reng su, a rawn nam sawk sawk a kan in kha a chim lo va, Kristian chhungkua lungpui chunga rem tlat a ni avangin teh aw, chhiar chhunzawm ang, chang 26. Tin, mitin heng ka thu hria zawm lo apiang chu mi a, tiau bu chung mai satu nen teh khin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a, chu mi in chu rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawp chu nasa tak a ni. Sawp lo kan duh avanga Kristian chhungkaw zir kan nia, chuvang chuan hmelma kan nei tih hi hriat tur a ni a, kan hmelma in min rawn bei dawn tih hi vawiin chu kan sawi dawn a ni. Chuan Tita bung hnih chang 12, 13 kha kan chhiar leh lawk ang e. Beiseina lawmawm kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista ropui lei larna chu nghakin, Pathian ngaihsak lohna leh khawvel chakna te bansanin, tunlai khawvelah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir a. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawmsa rawh se. Amen. A remchang piang ding ila kan tawngtai ang e. Lalpa kan Pathian, min kai hruai a, min awmpui a, min ti chak a. Khawvelin a ken tel tuarna, harsatna leh buaina tam tak awm thei laka i humhimna changin, Mizo Kristian Iowa a i kohhran te hmeichhe program MWD thuzir ni hnuhnung ber kan lo thleng ta. Lalpa min hruaina avang hian kan va lawm em. Hei member kan pum tulh tulh leh nghal a, Lalpa thlarauin kan zingah i awm tih kan hre thei a, kan fak che a lawmthu kan hrilh a che. Lalpa thupui atana min pek Kristian chhungkua kan zir a, kan kham lo va, kan sawi a, kan kham lo va. Lalpa tun hunah hian Kristian chhungkaw dinna tura kan mamawh chi hrang hrang kan sawi hnuah kan din kan dam khaw chhuah theihna turin kan hmelma kan hriat a ngai a, chu chu Lalpa sawi chhuah kan tum a ni. Khawngaih takin thlarau mitin min hmuh fiah tir la. Lalpa chumi hneh thei tur chuan i chakna-in kan chhungkua theuh. Thlarau Thianghlimin min thuam ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A lo awm ei thuam le. Le, bul tan ang aw. In chhungkua leh kan chhungkua hian Krist tikhan in awm tawp chuanin engmah buaina in nei lo vang. Amaherawhchu Kristian chhungkaw tha tak in din dawnin Hmelma, Setanan, nangmah rawn nuaitu, inchhungkaw rawn nuaia rawn beitu tur kha chi hrang hrang a nei a, chu chu vawiinah hianin kan lo hriat theih nan, kan hmelma kha kan hmuh theih nan, kan lo kah hlum theih nan, kan lo inven theih nan, kan lo sual thiam theihna turin vawiinah hian suih chhuah ka tum a ni. Ka chhungkua pawh tel reng tunah hian nangmah pawh ni a, tin khawvela chhungkua zawng zawng te ah chu chu keimah Pathianin a min pe nia ka hriat danin ka sawi dawn a ni. A chhan chu tunah hianin ral do kan ni, Kristian te chu sipai ang kan ni, Paula pawn a tehkhin thin a, Krista Isua sipai tha tak angin hreu mi tuarpui rawh tiin sipai nen an tehkhin a, sipai chu indo laiin tumah damchhung khawsak lungkhamna in a intihnawk ngai lo tih te a sawi ta a ni. Chuan sipai ang ni ta ila. Hmelma leh hmelma lo kan hriat hran loh chuanin tu hi nge lo duat tur, tu hi nge lo hnawh bo tur tih kha kan hriat a ngai ta a. Chuvang chuanin Kristian chhungkaw hmelma tih hi tun hunah hianin ka rawn sawi chhuahna chhan a ni. A tawp khar nan chuan ka ui deuh a, a negative lam a nei vangin nakinah pakhat ka sawi leh dawn a, vawikhat chauh hun kan nei tawh a. Chuvang chuanin a nia in lo thlen kim hma lo sawi kha ka ui lutuk a, chuvang chuanin I bul kan tan tlai deuh hret a ni a, tichuan naupang tan pawh a hriatthiam theih ka ring a. Kan hmelma number one hi umm makin ti ngawt ang, a hmuh hmuh thiam a har lutuk a, then chuan kan vun lian mek a ni, kan sawi tawh mai dawn em ni? Setana hian kan hriat loh pawh hi duh viauin ka hria. Amaherawhchu ka zir ka zir ve na atanga Lalpa min pek nia ka hriat. Zoram lam atan pawh he lam atan pawh kan hmelma number one chu maw thalai phei chu lo ner sawk mai thei a ni. Kristian chhungkaw hmelma ka sawi hmasa ber duh chu maw sawi tawh ang aw. Tunlai dan tunlai dan hi Kristian chhungkaw hmelma a ni. Makin ti changkan leh ka sawi zo chiah tih pawhin amaherawh chu tunlai dan hi Kristian chhungkaw hmelma intih tunlai tum luat tuk avanga chhungkaw keh chanchin ka rawn sawi dawn a ni. Chu chu a awmzia chu tunlai dan kan tih khan hausak te tunlai hei computer leh electronics thil tunlai technology chhuak kha ka sawi dawn lo. Amaherawh chu khawvel hian ngaihdan, ngaihdan chi hrang hrang, cross theology, Bible teaching, Bible zirtir dan hnawlin, nichinah pawh ka pin a rawn sawi chiah kha tiraw helaiah Isua aia chak zawk, thil ti thei zawk a lo awm dawn a ti hi ka hre ngai vak lo a, kha thil thar a ni mai thei a. Khatiang chi te leh thil chi hrang hrang tunlai dan intih tunlai tum luak tuk avangin kan inchhung kaw boruaka Kristianna hi nek ralin nek chepin a awm thei tih hi hriat tur a ni. Chuan hei hi kan sawi dawn a ni. Kan inghahna tur chu Jakoba bungli changli-ah khan A lo chhinchhiah duh chuan lo chhiziak mai ula. Jakoba bungli changli ah khan ka hmai hah thawkin ka hriat kan sawi mek a tia chhiar lovin. Nangni uire nu te u, khawvel thian nihna hi Pathian hmelma nihna a ni tih in hre lo vem ni? Tu pawh khawvel thian nih duh chu Pathian hmelma ah a insiam a ni, a ti. Khawvel thian tih awmzia kha hei mama te ho hriatthiam turin khawvel nena in-compromise ni mai ila inremsiam tihna a ni. Entir nan, tunah hian same-sex chungchang te a tunlai lutuk turu. Entir nan, Kohhranah te pawh an right alawm, Pathianin a duh ang taka a siam alawm tih Pathian hming chhalin Bible ring tak tak chuang si lovin an duh a awm an ni hleinem. An rilru ah tikhan awm a ni mai lo, an tia tun hma a thil sawi tlak pawh kan ngaih loh kha tunah hianin normal angin a kal lek lek ta a ni. Kan hrethiam em? Tin, in right a nia, nangmah khan sexual urge, chakna a awm a, kha kha chu i duh duhin i hmang thei lo, enge inneih kher a ngaih? I sex hi hmanpui duh nula in a a duh chuan, tlangval in a duh chuan eng nge kha kha pawina awm? I right a ni. Chu tunlai lutuk a ni kha kha. Chu chu premarital sex an tih chi te. Chuan i nu leh pa thu awih rawh, i nu leh pa te thu zawm rawh a tia Bible in i tan a tha ang a tia, amaherawhchu chu tunlai ah chuan it's my life maw? Ka private business alawm. I rawn inrawlh tur a ni lo, a tunlai lutuk. Naupang te u ni mirah khan i ka sawi lo tam vak lo a, ka sawi duh chu Bible in i nu leh i pa thu zawm rawh, awi rawh, a tha a ti, a that zia ni mirah ka sawi a ni. Chuan i dam rei bawk ang a tih te pawh hi tunlai dan kan cross, tunlai dan kan cross ngam lo avangin, tunlai dan kan pawm ve thlep thlep avangin Bookshelf a Bible chhungkaw member kawmkima awm thup si hian tunah hian Satan-a'n min bawh bet mek a ni. Kan awi ang. Aizawlah a ni, Mizoramah a ni, Mizo fate ah hian mi tam takah a ni tlat. Kohhran member ah kan inziak lut, sawma pakhat kan pe tha lutuk. Chuan kan chhungkua pawh a tih theihna zawn theuhah pa ber, nu ber, nu hovah, thalai thalaiah te khan biakinah kan kal thup thup lai hian thing nge angin kan chhungkua min ei ngar ngar tu hi tunah hian tunlai dan hi a ni, modernism. Maw? Postmodernist te phei chuan ti hian an ti tawh si. Modernism, Modernist ho chuanin, modern tih kha tunlai tina a nih ber tur a kan ngai a. Modernist ho chuanin thutak khi reasoning power atangin a hmuh theih an ti a, chuan Bible kha engah man ngai lo tan a. Chuan tunah hian post-modernist ho chuanin thutak a awm lo, mihring, Pathian pawh a awm lo, duh duh a mahni a awm mai tur an ti ta a ni. A tunlai em em, a tunlai na chhan chu maw? Kawng awlsam a nia, easy way a nia kha kha. Pawm a nuam em em mai a ni, khatiang an zirtirna kha. Chu pawm nuam em em chu America ramah hianin an tam ber an ka ti hauh lo a, amah chu ram changkang atanga a awm tan thin avangin Europe-ah te. Chuvang chuanin khatiang ang ngaihdan thar lamah lo awm khan intellectual circle-ah an han discuss a ti khanin khatiang anga mi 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 chungnung deuhin a an buaipui a nih kha chuanin tlema changkan chak ho khan an rawn follow a. Khatiang khan i chu chuan ngaihdan an hruai ta tak tak a, Bible zirtirna kalh hian ti khan a lo kal thin a. Chu chuan Pathian ringtu Christianity hi kan bansan miah lo. Amaherawhchu chu kan life style, kan chhungkaw i nunah khan khatiang ang ngaihdan a rawn induh tam khan Bible in enge sawi tih aiin khawvelah enge hi hi changkang, enge mawi, enge i i tunlai kan ti a, khami khan tunah hian thlarau thianghlim kha kan inchhung atangin a um chhuak ta a, Kristian hming pu reng chung si khan Kristian chhungkaw dik tak hlimna, lawmna, tuin pawh nang i chenna chu rap inchhawl buk ni se hlimna leh remna a tel ve, vanmalsawmna hnu nen tih kha an enjoy, an enjoy thei ta lo a ni. Kristian chu ni vek, Kohhran an inkhawm vek. Amaherawh chu hlimna, khawvelin a pek theih loh thlamuanna kan tih te kha nei lo khan Kristian hrehawm deuh khan an awm ta a ni. Kan hrethiam em? Changkang takin, tunlai takin chuan a ka sawi thui ta mah mah a, ka sawi tum ber, Bible a mi ka rawn tlak chhuah tum ber chu hei hi a ni. Tute nge chutiang chu kan sawi ang aw? Lota te chhungkua kha an tunlai lutuk a an buai. Chu chu kan sawi lawk ange, ah hei Lota nupui te pawh kan awm tawh ania. Mahse a ni a ni rei dawn chiah lo ania. Aw chuvang chuan mahni a Lota nupui kan zir a, kan kan hlawk pui viau in ka hria a. Ih. Ka sawi duh chu tikhan eh Lota chu engtin nge lo ti mai thei a mahse i Potiphar-a nupui te pawh kan awm deuh tawh lo. Khan kan thil ti ri hlawk lutuk a ni tikhan kan kalsan zel dawn ta. Kan sawi tum chu Lota te chhungkua an tunlai ka tih nachhan kha a then chuan kan lo la ngaihtuah ngai lo mai thei a, kan sawi ange. Abrahama Pathianin a ko chhuak ta a ni. Hei thenkhat chuanin a Pathian tui hausa lutuk a maw? Ko ve lo kal kha hnawk thin lo te khi chuan hnawk ka ti miah lo a. Ko ve lo la tah kal a ti zawnga sermon a awm thin a, a tha tho ang a, mahse keimah a lan leh dan chuan Lota kha Abrahama khan kona a dawng a, a unaupa fa Lota khan a zui ve a ni. Thil tha ti a Pathian lama mi a kal chuan maw i a tha lutuk a an pa fa khan malsawmna an dawng ta ni chu. Chuan malsawmna an dawng tam lutuk kha maw lutuk kan ti hial a nih chu an leng ta lo a ni tiraw a nen. Beram rual leh ran rual an rawn vul an pung chur chur mai a, chu Lotan i Abrahama a va zui ve kha tifu hi ka ti lutuk a kei chuan hnawk ka ti lo ka ti nachhan kha engmah sual a awm lo. Amaherawh chu ram an han insem ta a ni, umm a naupang tan i a hria lo ta hi ka sawi leh lawk ang aw. An an malsawmna an dawng nasa lutuk a, ran rual an ngah lutuk kha an chhiah hlawh te pawh khan tam lutuk a, an an tawt ta a chuvang chuanin Inthen kha an duh ta a, chuan Abraham a ropuina em em chu a naupang zawk a fapa zawk hnenah khan, E Lota, ram chu a awm duai a ni lawm ni? Engatinge chutia kan naute an lo intih buai? I kan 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 in kan tawh kian deuh a ngai ni mai alawm. Abraham a ropui zia chu, Lota, i duh thlang rawh le. Kei chu chhak lama i kal leh thlang lamah ka kal ang a, chhim lama i kal leh hmar lamah ka kal ang a. A tia pa nih hian tling khawp a, a duh am lo em em hian a zir zir tham a ni khan te khan Lota i duh thlang rawh kei chu ka kiang na nge a tia ti khan a duh am lo lutuk chuan Lota chuan hawi vang vang a, ram tha lam khan thlang ta chat a ni, a la thlang sual chuangin ka hre lo. Tui hna awm chuk na zawl khan phai zawl rai dup mai kha beram tlat la tan a tha em em mai tur khan thlang ta a ni. Pawi ta ber chu tuna kan subject kan point chiah kha kan lut dawn ta a ni. Pawi ta ber chu Lota chu tikhan a inbeng vel ta a ni. Malsawmna khan awm zawih zawih mai a, lo ngaithla ngun ru aw, ka lut dawn, ka point ah ka lut dawn, tunlai inah ka ti che kha. Lota chuan a puan in chu a zauh zel a, a zauh zel a, chuan Bible in a sawi chiah chu Sodom khaw thlengin a va zauh ta a ni. Sodom chu Lalpa mithmuhin misual an ni. Sex an sang lutuk tih kha a hriat reng. An nun kha a zau ruau mai a. Chuan Lota chuan a puanin chu Sodom thlengin a zau ta a tih kha a pawi ta chiah. Lota, Lota khan tunlai dan in a va in adapt ti mai la, a va in adjust ve ta a ni chu. A pa Abrahama leh Jehova theihnghilh hialin Sodom mite tih dan ang khan Sodom mite nen puan an inzawn ta nih chu, an inluk rual ta nih chu. Ka mitthla lan dan chuan Bible hian a sawi zui lutuk lo a, kha pa kha Sodom thlengin a puanin a zam a tih hnuah khan mei leh kata hremna chanchin kha a lo lang zui deuh ta mai a, tin Pathian mit hmuhin misual an ni ti ta a ni. Vawiinah hian ka sawi duh chu maw? Mahni ka sawi kha lawng chu tui a awm tur a siam a ni. America ramah in awm a, chuan America ramah hian mi tha tak tak tam tak an awm ang. Amaherawh chu a lan danah chuan thenkhat chuan liberal hle tawh, an ngaihdan theng zau hle tawh. Amaherawh chu in inchhung khurah khan kha tui kha a lo lut ve ang e, in lo luh in lo tun lai lutuk ang e. Kan rama mite tih dan a lawm tiin thalai chu chu nge thalai te hi tam sela ka duh na. I in nu leh pa te leh Bible in a hei hi a ni buai a an tih kha in lo hnawl palh ang e. Chuan in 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 hma bak tur chu maw in lo tun lai lutuk a, entirna hei buai te pawh tikhan i in lo tleirawl mai dawn ta a maw kha kha nu leh pa te zahna te kha in lo nei lo vang e maw Bible thu te kha in lo chhiar tha lo vang e. Chu ai chuan hei ka thiante sap ho in chu chu an ti maw? Ah kan ka thiannu Japanese in chu chu an ti, ka thiannu Mexican in ah eng nge ni ah Spanish ka thiannu chu chutiang chuan a ti tiin Christian background nei lo te thusawi a ang khan in lo follow ve palh ang e, in lo kal ve palh ang e, Lota hi hre reng ang cheu ah tikhan tawk mai ang. Lota hi hre reng ang cheu a tunlai lutuk a, a tirah chuan kha kha a hlawk lutuk reng a ni. A hlawk a, ram tha lam a chang a, a ram rual te pawh an pung tur tur a, amaherawh chu mi tih dan a khaw thenawm Pathian Jehova hre lo Sodom life style in an nun an chhungkaw nun kha an va awm ta a, a nihna takah chuan an ei nasa em em khawp a engtin nge tih kha Sodom khua boral dawn a mei leh kar te chunga awm vut vut tawh a, maw i khawiah nge i nu leh pa te i nge ni i chhungte va hrilh rawh an tih va tih pawh khan ama pa te phei kha chuan nuiza siam nan an lo hmang a nih kha. Haw u haw u nunna turin i tlan chhuak ang u a ti a, tawp khawngkah Lota an tang tak tak a ama erawh chu Kha speaker kha Lota Kristian chhungkaw campaign kha an sawt lo nasa khawp a, a makpa te phei chuan a nunah khan hmuh tur an nei lo nih ka ring a, nuiza siam thu angin an lo ngai a ni, fiamthu angin an lo ngaihsak a ni, a pawi lutuk. Chuvang chuan vawiinah hian nu leh pa te u kan inchhungkhurah hian lo ti tak tak ang chu, Pathian tu hi a dik tih hi lo hriattir ang chu, a tet lai khan tuah ang che. Chuan naupang te u, thalai te u, tunah hian tunlai dan hmang hian in lo boral palh ang e tih hi a thuchah hnuhnung te a ni zel tawh mai. Tiro, vanramah bak in hmut leh tawh lo mai thei a kan hre lo a, ramah hla ropui si a. Chuvang chuanin Lota hi, Lota nupui hre reng lo u hmanni ah kan sawi tawh a, chutiang chiah chuan vawiinah hian Bible in Lota nupui hre reng rawh u a ti a hnu a hawi kir a. Lota te chhungkua hi tun intih tunlai lutuk na avangin an chhungkua hian keh darh vek a rapthlak asin. Dik tak chuan hei hi study tham a awm thu zir kan ni bawk a kan sawi lawk ang e. Kan ngaihtuah kan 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 mithla lan dan vek chuan Lota chu aw Abraham an a hruai ve a tichuan i Sodom ah ram ah chuan mei leh tlak an hmu te Pathian in a khawngaih a chhan ram a an tlan chhuak a tih zawng kha. Mahse maw an chhungkaw nun han chhiat zia chu maw. An tur lai hle nih ka ring a chu maw sawi pawh a zahthlak. Ka sawi lo mai dawn ang ni. Engtin? A survive, a dam khaw chhuak kha chu a nupui hnung lamah pawh kha pawh kha an chhungkua khan Pathian thu in tur tha tawk lo tihna a nia. An Pathian thu khan a ei la tawk lo tihna a nia. Pathianin a khawngaih tehlul nen aw dam chhuak tur khan an hawi kir tlat. Nu lam hawi su, phaizawl ah ding su, tlang ah sawn tlan rawh tih kha a sawi ngun nen van tir tawp khan nu lam an hawi tlat a. Chuan engtin khan the pillar of salt a ni maw? Chikhawn ah. A chang ta a ni. Chuan Noah leh a fate, a fanute pahnih kha an dam khawchhuak ta a ni. Ka sawi zat em eng eng kha kan hre em? Kan hre em? Pukah khan an awm maw? A fanu te khan maw? Ka sawi zat em? Kan hre em? A pa kha an hrai rui a, sex an hmanpui si. Thil khang te kan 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 hre ngai em? Khawngaihna avangin Lota te kha chhan chuan ni ngei mai. Amaherawhchu chu Pathian thu hian a ei tle an tunlai lutuk. Pathian thu hian a ei tlem. Sodom khaw mila an nun an an va hmang ve kha a pawi em em tih kha ka duh tawk mai ang chu. A chhe lam sawi ah chuan a tha lam sawi a hmu mai ang. Tunlai dan hian ka ka rin ka hmuh dan chuan kan ramah hian min ei chhe nasa lutuk. Chhungkua a hun a nih chuan chhungkua zui te chu pawi hle lem han ti mai mai te. Hranhmun tlak nghal na tur chu niang ni lova ka sawi thei lo. Amaherawh chu ngaihdan zau lutuk khatiang anga changkan tum lutuk tunlai tum lutuk khawmah khian Nu leh pa rilru puitling chin tawhah chuan eng emaw chen chu thil kha an hrethiam a ni man a, naupangah chhungkaw boruakah hian a pawi lutuk tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan vawiinah hian incheina chungchang thlengin vawiinah hianin thil tam tak kha lo ngaihtuah nakinah a tul chuanin report pawhin i a khaikhawmna ang deuhin chawhnu hi zirpui chu ka tum a tikhan duh tawk ta ila chuan I thil pakhat kan sawi lawk ang a, tunlai duh miah lo, tunlai duh tunlai duh miah lo kan tih khan ṭhing chuang si lo mi pakhat kan model tur a awm ta a ni. Chu chu eng nge ka sawi ang aw? Nova, Nova kha. Eng boruak mah in a nun kha a kai kur zo lo. Hemi hi in kal tawh fo in ka ring a, kan sawi lawk ang e. Kentucky a Nova lawng khu rawngbawla ka lo kal hmasak khan min va tlawhpui a, e rawngbawlna ka hmang tangkai teh asin. Noah ka va hmuh ah chuan hall pakhatah hian hall lian vak lovah hianin Noah interview tih kha an an lo chhuah a, tha ka til tuk a CD kha ka lei a, chuanin Aizawlah Christian chhungkaw campaign ah ka tel chu ih KTP branch pakhat phei chuanin min hawh sak a tunah hian min la pe lo nghe nghe a, ih khatiang khan tunlai deuh hian ih. Tunlai deuh hian an chang a, chu chu tunlai deuh kan ti awmzia chu tunlai context in an phuah belh a kha kha ngaihnawm hi ka ti em em mai a. Lota khan a Noah khan maw vawi khat chiah Pathian hnen atangin Noah a lawm tuk rawh tui a let dawn. Bible kha Pathian thu kha Noah chuan a awi hmiah mai ni. Kan hre ngai buai teh u. Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu tih kumkhuain an nghing lo. Khatah khan chhandamna lawngah hruai lut thuai rawh tih kha Noah sawi na a ni kha. Chhandamna lawngah hruai lut ang che tih kha Kristian chhungkaw hla nen rawn ti hlauh mai ka lawm khawp mai a phuahtu kha Dina a nia. Sermon pawh puiin ka hria a, Noah hi chu tunlai a tum lo, Pathian thuai ngat tawp mai a ni. Chu Noah interview tih chu in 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 kal hunah i englo i lo ngaithla leh chhin lo. Tikhanin hei i video camera nen khan Noah khan rawn interview a ni. Chuan Noah kha an nuih sawh nasa em em mai a ni. Ente hei khawmualah lo lutuk a. Maw? Lawng te chu tuipui a awm tur a nia, tlangah te hian lawng hi tuka an te an nuih sawh nasa a ni. Mahse Noah khan a Pathianin min hrilh a ni. Maw? Kum za chhung zet ruah khawiah mah tui finriatah lo chuan tui a lian ngai lo, lawng lawng luiah a nih loh chuan. Amaherawh chu Pathianin Noah lawng tuk rawh a tia tih dawn tu tih dan tur chi hrang hrang kha ti khan amah bakah an chhungkua member ten sawiselna leh nuihzat an hlawh dan tur kha maw? A tunlai lo khawp mai. Pathian thua din tlat avang khan a tunlai lo khawp mai. Amaherawh chu tawi zawi ka sawi ang. Noah, Pathian thu a innghat tlat. Tunlai em em tum hran lo. Thil dang aia Pathian thu dah lal a pawm tlat kha a tawpah chuan khawvel chhan lamtu a lo ni ta a nih kha. Noah kha awm lo sela khawvel hi awm tawh lo ang. Tui lianin khawvel pumpui a chim a, nungcha zawng zawng an boral vek anga mihring an boral vek ang. Amaherawhchu chu chhandamna lo Noah tukah chuan Nungcha nupa kawp chawi zelin a nu leh a pa an a khup khawm vek ang tichuan khawvelah hian nungcha tinreng a lo dam khaw chhuak leh ta a, chuan mihring pawh tihian nang leh kei pawh kan lo pian phah ta a ni. Vawiinah hian ka sawi duh chu ram ropui America ah pawh hian We trust in God, Pathianah kan innghat ti tlat hi harsatna a lo thleng anga, Mi tam takin a an rawn tuk a zuan rawn tumna tur chuan i chhungkua kha Bible leh Pathian thu a inngah tlat chuan tuna nangmah hmusit thin nang aia hausa income nei lian zawk ho kha a tawpah chuan tap mittui leh min pui rawh an la rawn ti ang. I lawngah khan rawn chhuan ve tum ang. Chutiang tur chuan Noah angin vawiinah hian chhandamna lawng kha i chhungkua in lo tuk ta che u tih kha vawiinah hian ka sawi duh a ni. Vanram chauh hi kan focus a ni lo. Leiah hian Noah kha a chhungte tan chhandamna lawng, Kristian chhungkaw lawng a tuk a. Chuan a a fate pawh khan fak awm ka ti ve hrim hrim. Chu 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 nia Kentucky a khulai Noah lawng ka ka fan a, ka rilru khawih tak tak awm chu. Bible ka chhiar hian ka chhia ka lo chiang tawk miah lo mai a. A architectural plan zawng zawng te chhawng thum a nih dan te kha Bible ah chuan ka chhiar fo a, amaw chu. I leh khami ni 40 zet tui lian bak a kang chhung nen tin a kang chhunga thlai lo tor leh hei man chuan ice a lo tla a maw in thlai kha chhe leh vek ang kum khat dah leh a ngai a khamah khan i eng nge ni umm I eng nge ni snow khatiang in a chim vek hnuah khan khan thil a rawn chhuak leh khatiang khan tui len hnuah khan thlai kha a rawn thleng tut dawn lo va, chuvang chuanin lawng a chuang zawng zawng te an dam khaw chhuah theihna tur atana an ei tur store room te khan lo dah vek an awm a lawngah khuan Kentucky ah khuan a size pawh khu Bible a mi ang vel a ni an tia a ang thei ang ber an siam a nia chuan khati khami ka zuk hmuh khan Bible a awlsam deuh a ka chhiar hi Nova lo thawh rim tur zia te, Nova tana harsat dan tur tak tak ka zu hmu a. Kristian chhungkaw lawm tuk khi maw? Thil nuam tak a nih loh chang a awm ang. Thil harsa tak a nih chang a awm ang. Amaherawh chu an hlu em em khawp a, chu ka sawi ang khanin tui leh chhung ni 40 bawr vel ei tur ringawt pawh kha entir a fang mir chaw te kha buaithlak zia tur chu ti ro. Chutih laiin hetah dinosaur te hi awm tak tak a nih chuan an i khat ei han tam tur zia sai chaw tur te khang thil harsa tak tak ka ngaihtuah ngai lo kha Noah lawm te zuk en hian ehe Noah hi ka ti ka ngaisang tawp a ka hming bulah te hian Noah ngura te hi ni te hi ka duh i ngaihsang chu chu kan sawi duh nasa ang chu i vawiinah hianin a va harsa em tia in tih fak fak chang khan Noah hi lo hre chhuak thin dawn nia. Chhandamna lawng tuk khi thil awlsam tak a ni lo a ni. Amaherawhchu, chhandamna lawng a chuan erawh chu a nuam khawp, a him khawp ang tia lo. Amah Pu Thangkunga tawngkam khat kan sawi thin a, hei Indonesia lo kal leh nasa rawn hian ka sawi zeuh zeuh thin a. Anmahni hmuhsittu te Noah, Noah, Noah engmah hetiang hi a thleng ngai lo ang titu hmuhsittu te kha tuian len tak tak chuan tuian hak bawrh bawrh mai mihring thi tur maw. Chutih lai chuan Noah leh a fate han nawm, an tana han thlamuan thla zia leh an nawm zia chu a bik takin an mo te phei kha chuan an inkha maw an nei kha maw? An han tia chuan lawng bathlarah hian dal an thlau dun a ti. Enteh thianni, i Noah fate kan nei hi chu van neih thlak ti rawh an han tia. Chuan chutiang anga mi tam tak te an pil pawrh pawrh lai chuan Noah faten khuang khat leh khuang te an rawn la a, chu luipui a til pil tawh te chuan chatuan ram an thleng tawh lo ang tih an rawn sak khum leh nghal a tia rawn i van neihna hi maw i ti khan khawvel hi a ngai reng lo tih hi hriat tur. Amaherawhchu kan Pathian thu hi a awm reng a din nghet tlat avangin kan Pathian thu anga mi in chhungkua a din hi Thil inchhir awm lo ber tur a ni tih hi hriat tur a ni. Ka sawi tum ber chu Lota leh. Noah, Pathian mi ve ve, Kristian ve ve, Pathian hre ve ve ah hian tunlai dan va apply chiam chiam Lota a nun a zui che vek a. Noah erawh chu vawi thleng hian chhandamna lawm tuktu a nih hi kan la hria a. Chuvang chuanin khat mi kha hre reng chungin thil chi hrang hrang zirtirna mak tak tak tunlai danin kan nun nasa taka chhungkua a rawn chhem a rawn chhen hunah khan Noah hre rengin maw engtinge kha ruahtlip i Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo tleh a, chu min chu a rawn ram sawk sawk a, kan chhungkaw in min rawn nuai nan e tiraw? Tunah te hian internet khawvel in min rawn nuai a nia, kan sawi mek ta a ni. Pastor leh Kohhran upa leh speaker phone ah hian maw Vantirhkoh khanin a rawn sensor bik lo maw? Kan kan internet search engine ah khanin in ta ang, khawvel mite ta ang kha a awm vek tho. A vawng chu helai zawka hi maw, helai zawka hi ka thinlung leh ka rilru zawka kha a pian thar tlat a, Krista a inngah tlat chuan khang khan min ti buai lo turu kan sa lawk dawn a mini, kumkhuaiin an nghing lo maw, an chuai ve ngai lo maw, lungpui a insain maw, an nghing ve ngai lo. Chatuanin kan him reng dawn a ni. Hallelujah. Chu chu vawiinah hian kha Kristian chhungkua kha vawiinah hianin i i buatsaih ang u tih kha point khatna a nih chu. In hmu phu reng point khat chauh a la nih chu. Chuan pahnihna Kristian chhungkaw hmelma pahnihna ka sawi leh ang. Chu chu eng nge kan tih chuan Sual ngaihthah tih hi Sual ngaihthah hi Kristian chhungkaw hmelma number 2 a kan sawi duh chu a ni. Kan hriat reng tur chu sual hi sual a ni reng. Hei hi ka sawi dawn. Sual hi sual a ni reng. Tuten emaw an sawi dal avangin sual hi a mawi ta a ni lo. Chu chu ka sawi dawn. Rome kan chhinchhiah duh chuan Rome bungruk chang 23 ah khan eng nge kha sual man hi discount season a awm ve lo. Sual man hi vawiin thleng hian an la discount lo. Sual man chu tunge hria? Ring deuhin? Aw thihna a ni si a. Sual man chu thihna a ni reng. Hei hi ka sawi duh. Kan sawi dal deuh avanga eng emaw ni i offer awm a ni lo. Discount lai chu awm sela chu Pu Muante te nen pawh hianin nge ni casino ah te kan va intheh thin ve tur a ni tilo. Amaherawhchu chu discount lai kha a awm si lo a kan duh lo a ni. Thihna a la ni reng. Sual man chu zahna a ni te chauh chu tih sila chu han han li luh ve deuh te pawh kha chak awm mai thei. Amaherawh chu thihna a la nei reng. Khawvelin a cheimawi avang hian sual hi a man hi a tlem lo tih hi hriat tur. Chuvang chuan kan inchhungkhurah sual kan vulh len chuan kan tap dawn, kan thi dawn. Chu chu Kristian chhungkaw hmelma a ni. Pakhat chauh ka sawi ang, ka ngaihsan zir in hre tawh. Billy Graham-a thusawi a hmun chiah ka sawi thei tawh lo. University pakhatah thu a sawi a, chawhma leh chawhnu a sawi dawn a. Chawhma a thu a sawi zawh hianin an complain a ni, American thalaiin ama sawi kan sawi chhuak a. Tah chuan. Kristian nun an sawi kha an duh aiin a sawi strict a ni. Tah chuan break an neih laiin Billy an Pu Billy hnenah chuan, Ka pu, sual i sawi tam lutuk a, khatiang te chuan nun ngaihna a awm hlei em an ti a ni. I chuti chuan Kristian chu awm tur tih kha a sawi kha an ngaithei lo a ni, zalen duh ho khan. Billy Graham an thil kan ti lovin inchawhnu lo nghak rawh u. A ti a, chu hnuah chuan ti hian a rawn ti ta a ni, Tha hi ka ti lutuk a kan ti ve lawk dawn mi. Umm. Chu hnuah a rawn ding chhuak leh a, Thalai te u, chawhma lamah khan sual i sawi tam lutuk a nun ngaihna kan hre dawn hlei nen in ti a, sual hi ka phuah chawp a ni lo va, Bible in min hrilh a. Chuvang chuan khang kha chu in hawisan tur a ni, in tan a hlauhawm a nia. Chuan thil pakhat kan ti lawk ange a ti a, tah chuan ti hian an ti ta nih chu. Umm, ka rawn inbuatsaih ve hman lo a. Hei hi enge an ti a ni. Chuan an chhiar tir a, Mami khan an chhiar a, ka ziak dik tak lo. A ziak i chhiar rawh le an ti a, an han chhiar ta a ni. Enge tur poison tih khan an ziak kuau mai, tur bawm kha rawn phawrh a nih chu. Chuan umm tur a ni hei hi poison a ni hlauhawm lutuk kha tur hi in rawh le hei a duh lo ropui hei tur tak tak tur tak tak a nih kha tlem pawi tham lo han in lawk teh a ti ta tuman thalai ho khan an in ngam lo umm an te an tum hawn vek. Umm hetah pawh umm a lo ti. Chuan Billy-a thil tih dan chu maw mak lutuk. Lo en ru le. Chuan umm lo en ru le. Tur poison te kha an phih thla hlawk mai ni. Chuan a dah ta a. A lo inbuatsaih lawk ang thlapin sweet tih kha bel ta a ni. Sweet. Umm, tunah chuan he tur bawm mi hi hemi i tur hi tur a ni tawh lo ang ka ring hei i sweet te in bel tawh e in ro le an ti leh ta a ni. Vawi i in ngam ang em? Aw a la duh chhuak lo, a la ngam chhuak lo. Tuman aw sweet a nih hi in ta cheu an ti thin a, tuman an la in ngam chhuak lo. Chuan kan hrethiam tawh em? Chuan pa pakhat a rawn ding chhuak ta a, Ka pu, i thil tih kha a thlak em ai? Bur chhungah khan tur a la awm reng a, a bel i thlak ringawt a. Maw? A la bel i thlak ringawt a, a bel kha i thlak ringawt a, a chhunga mi khan a la awm reng alawm. Engtin nge kan inte chuan kan thing asin a ti a. Billy Graham-a'n a duh ta a ni. Umm, in sawi dik chiah. Tur hi tur a la ni reng. Khawvel hian tur hi a chei mawi thin a, a bel te hi a rawn thlak a, chuvang chuan an ina sweet in emaw an intih lai khan an thi thin alawm. Sual hi sual a la ni reng. America rama mithiam tam takin sual hi rawn sawi dal tum mahse Bible in sual a tih hi sual a la ni reng. Sual man chu thihna a ni. Chuvang chuanin in zawhna kha cheng ka ti tuman min zawt ngam leh tawh lo a ti. Vawiinah hian ka sawi duh chu a ho e tia pal zu kan ngah lutuk hian min ti chhe dawn a ni. Kristian chhungkua leh mimal nunah pawh hian thlarau a kan khah nasa pawh leh sual hi a teh mai a ni helai hian sual hi langsar mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Kristian chhungkua tana hlauhawm em em chu sual ngaihthah suh, sual khawi ngam suh ti reuh te a nih pawh khan a theih chin chinah palianpui a nih hma khan hmet mit char char ang che. Chu chu vawiinah hianin kan sawi nge aw. Chu chu i phuah chawp em mi min ti nge teuhna Bible a mi kan sawi leh nge? Chu chu tunge kan tih chuan Puithiam Elia kha aw. Puithiam Elia chu naupang khan kan hriat aw Samuela Bible school a an principal khan aw pate te hriat thiam zawngin an Bible seminary a an principal kha chu chu tunge kan tih chuan Samuela kha a nuin I Pathian thu zir turin a dah a, chuta puithiam pastor chu Eli a ni. Kha kha kan hre in ka ring a. Chu chu nakinah a lo zir chiang duh in awm takin i Samuela buk khatna zawkah khan bung hnih pumpuiah khan chuan engatinge chu chu i rawn lak tak che kan sawi lawk ang e aw. Helai hian thil ngaihnawm deuh mai a awm a. Puithiam Elia kha Amah kha chu puithiam pastor tha lutuk a ni. Amaherawh chu an inchhungah khan sual a khawi ngam tlat mai ni chu. Chu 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 eng nge fapa pahnih nei a, a fapa te hming chu in lo chhinchhiah duh em? Hofnia leh Finehasa a ni. Chuan a fapa te khan thil practice tha lo deuh mai an nei ni. Chu chu. Hmanlai chuan puithiam khan inthawina a hlan thin avang khan mi tam tak kha an lo kal a, zan riak te khanin an ram te kha an rawn keng a inthawina hlan tur kha. Chuan inthawina sa te kha an talh chung chung thin a. Tichuanin a fapa te pahnih khanin thir kut hei fork, fork kan tih ang khan thir kut lian chi pat kut zum thum nei khan An an inthawina tur sa kha an va chhun a ti khan chawhmeh atan an rawn hawn a, duh tawk hian an lo ei thin a ni, an fawr up a nih chu. Chu mai ni lova inthawi tura lo kal nula te kha an lo mutpui thin a ni, sex an hmanpui thin a ni. Chu chu an inchhungkhurah khan a awm tlat mai a nih chu. Mak kan ti mai thei takin a aw, keimah pawh ka buai rei lutuk, ka rawn sawi fiah dawn nia, keimah a thiam dan hi. Puithiam Elia khan chu chu a hmu reng a, a hre reng a, mahse a vulh lian tlat mai ni. Tichuan engtinge kha Samuela lo kal ta le? Enina, Aw, Samuela hmangin. A Samuela Pathian in a ko dan kha engtin nge kha? Kan sawi mek aw. Zanah khan Samuela kha a hmu a, hei tute ang vel nge ni ang aw, Rafaela te ang te vel kha ni tawh ang Samuela kha. A mu tui lai kha, Samuel, Samuel! a rawn ti a, enge Lalpa? A ti a, puithiam hnenah khan va kal thin ni, Pathian aw kha lo la hre ngai si lo a, a ka ko lo che va mu leh lo a ti a. Chuan an mu leh a. Pathian khan a rawn be leh ta. Samuel, Samuel a rawn ti leh ta. A va kal leh Puithiam hnenah khan, Puithiam Elia hnenah khan, Ka ko lo che a, Pathian in a be duh che nia. I hriat leh chuanin Lalpa heta hi ka awm i chhiat reng ngaithlai thu sawi lo ti ang che tia. Chuan Samuela kha a va mu leh a. Samuel, Samuel a rawn ti leh a, tah chuan a thiam ta a, Puithiam Elia hrilh ang khan, Lalpa thu sawi rawh, i chhiat reng ngaithlai a rawn ti ta a ni. Tah chuan Pathian in a pe ta a ni. Samuel, Israel dung leh vangah hian mipui beng beng leh beng nging lawih thawng tak khawp thil ka ti dawn a ni, a rawn ti ta a ni. Tah chuan Samuel-a'n Lalpa enge Puithiam Elia te chhungah hian thil ka rawn ti dawn. A fate sualna hre reng chungin a khat duh lo a, chuvang chuan ka ti boral dawn a ni, a rawn ti ta a ni. Helai hi in ngaihtuah ngai em? Bible kha chhiar ula in buai ve khawp ang. Samuel-a hi a Puithiam Elia hian a fa Hophnia leh Phinehasa tena khami inthawi nasa an ei lui thin leh inthawi a kal tur nula ho an lo mutpui a sex an lo hmanpui thin kha Sam i ti hian a rawn ti. Puithiam Elia chuan a fate sualna hre reng chungin a khap duh lo va a rawn ti ta a ni. Mahse Bible kha chhiar ula in hmuh tur chu fate u heti em em i sual mah ta che u in chanchin ka lo hria a a ti ve tho a ni. Kha kha Bible a awm a ni. Kha kha thawk kan lai kha ka buaipui khawp mai enga tinge Pathian hian Puithiam Elia hi Heti tih tlat mai aw, a fate sualna hre reng chuan a khap lo a tia, Bible ah hian fate u heti heti tawh suh a ti ve bawk sia ka ti a ni. Mahse keimah a chiang ta em em chu sual hi tawngka mai a huat leh thinlung a huat tak tak hi a lo awm a ni dawn hi tih hi ka ngaihtuah chhuak ta a ni. Entir nan i pasalin nu khan maw i pasalin sum sum thianghlim lo a rawn hawn ta a ni. Sum thianghlim lo tih i hre reng a, amah awm chu i khap ve deuh tho, pa aw khawi mi nge a, ha sign kham a nih kha maw a rawn ti a, aw a tih chi dawn em ni, aw rawn ti tawh reng reng suh, amah awm chu hei englo ah chuan kan hriat ang khi chu ka la ngai express a, thil ei tur chu ka nei a, tha ve tho mai ti deuh rawh tha tlat mai a ni. A tawngka chuan Kristian chhungkua a din duh ve si khan a hrawm bawk chin chuanin i tikhan A duh lo tho, a bawr chu a thinlungah khanin a kha kha a pawm deuh tlat, khatiang deuh kha i hre em? Ka rin dan kan sawi lawk ang a, ka mitthla lan dan chuanin a fa ten inthawi nasa kha ten va pir chhuak kha Puithiam Elia ten an han kil a, vawiin kan chawhmeh chu va tui khawi mi nge a an ti a, a fate khan Finehasa ang khan a pa Chulai khan inthawina tura khanin a daih tho bawk a, sa tha lai kha ka rawn hawn lawm mawle an tih khan kan zir lawk ang aw. Puithian deuh lo fili ha saw a tih chi lo lutuk mi inthawi nasa lo la reng ti tawh reng reng suh ti hang che tui khawp mai a ti leh tho a ni. Khatiang kha a ni ang tih hi ka ngaihtuah ta a ni. Kan inchhungah hian kan hrawk bawk chin chiah in nge sual hi kan huat, sual hi kan haw tak tak em? Pathian hian sual haw tak tak leh haw tak tak lo hi a hria. Chu tak chu kan inchhungah hian sual khawi ngam suh te reuh te nih lai khan hmet mit rawh kan tih chhan kha a ni. Chuan a rawn thleng ta em? Thleng ta chiah e. Chuan indona an va kal a, a fapa te Finehasa leh Hofnia kha indona an thih thu zual zual ko a lo kal ta a ni. Chuan engtinge puithiam kha thutthleng a lo thu a tikhan i lawm a ai nia. Kha mi thuthim ṭawng lu kan hria kha a chair aṭangin a thutna aṭangin a let thla tawp a, a ring ru tliak a, thi ta mai bawk a. Pathian khan action a la chiang khawp mai. Rawngbawltu chhungkua, Kristian chhungkua inti sual khawi ngam kha kha Pathian hian a duh miah lo. Vawiinah hian tunah hian thianghlim lo hnawk i tih kha haw ngam rawh. Inchan deuh dawn a nih pawhin haw ngam rawh. I fate awm danah khan tha lo deuh i hriat chuan thinlungin haw tak tak rawh. Sual huat tak tak leh tak tak loh khi a awm. Aizawlah khian ka ta thin. Mizoramah khian ka thahnem ngai hian Patling ina kan tih tak tak leh tak tak loh hi chu maw nupui fanau te hian an hre khawp. Rawngbawlna te hi kan ti tak tak a nih chuan fate hian min zui tur a ni dawn lo ang ni. Kan sawi nge aw. Aizawlah khian party lian pui pui turah hian pathum an awm a, politics. Politics kum nga term ang tiat pawh hian kan thinlung hian Isua hi rawn kan bawlsak tak tak lo a ni tih ka ngaihdan chu. Mnf pachal a nupui fanaute Congress ta daih hi ka hre khat khawp. Ka hrethiam e. Congress pachal a nupui fanaute zpm ni ta daih an va khawp an awm lo chu ka ti tawp ngam lo maithei a maw chu ka hre mang lo. Patlingin politics kha a khelh tak tak chuan an vai khan a chhungte nen hian Party khat a rawn tlangpui. Joshua-a'n, Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawn leng kan bawl dawn ni a tih hi kei chu a a ti tak tak a ni dawn hi ka ti. Politics a party a kan rinawm ang tiat pawh hian Lal Isua tan hian kan rinawm lo a ni te ka ti a ni. A a haw a haw deuh kan awm pawhin min lo hrethiam se tha reng kan ngai ni chu. Kan ti tak takin nu leh pa hian naupang chu a kalna awm kawngah chuan zirtir ula lo puitlin hun pawhin a thla lo ang tih nih kha. Nutlingin, patlingin kan tih tak tak hi chuan hre lo. Ar pawh hian a hria an tih tak tak hi. Ar pawhin hre pui hmu kha tawh bawk sia tiraw in nu leh pa te pawh hi kan sawi mek aw min lo hrethiam ro. Arpui leh ar hmal aw Pi Mawi te lung ti leng turin kan sawi lawk ang e. Burma ah i bu thei laiin i inchhungah ar a rawn lut a rawn lut a, khang te khan ni tan chuan a theih tawh loh hrim hrim a, kan kan hre pha. Ar hmal chu a rawn lut a, an rawn e kher zel a turu inchhungah khan. A in hre pha ni maw? An nui ve tlat mai hi Pi Mama te ho pawh hre pha ve nia. Thangtei te ho hre pha em? Chuan ka sawi tum chu Mapung i hre phai maw? A hre pha e, Mapung hriat phak chuan hrim hre pha nual dawn ni chu. A rawn lut a tikhan i ar pawh hian hei psychology zis ho hian an sawi a, ram pawh hian an hre lutuk an ti thil tih tak leh tak tak an ti. Pi Mawi lo a hnu khan a va mak e, chu ar chu a rawn lut leh ta, ninawm lutuk a va tia tikhan sik khi a va tia tikhanin a en ran a mah ar khan a mit kha Pi Mawi kha a hlauhawm lutuk lo tih hre hmuh thin lai khan a rawn lut leh thin a ni. Mahse chutih lai chuan Pu Marem te an tiat Takchak zawla i innghak khan a rawn lut kha a va ninawm e aw. A rawn luh leh chuan tlai chawhmeh pui a ni mai. Tih melhin Chhemphei nen, Chhemphei pawh chu lu nen thlak em? Chhemphei nen a lo melh ta maw? Patling in tih tak zeta tlai chawhmeh atana hman tum rana ar a melh hian an lut nawn ngai mang lo. Ai ka ti tak tak chu chu. Talh tura ar kan um hian chaw theh theh mai lo in aw mak lutuk Pathian thil siam dang hi an thi tlat mai ni aw Pi Muantei te pawh khan dik a ti a nia lo nui tlat sawn a ti a Pi Kimi zawk a ni. Kan sawi duh chu engtin nge kan ti ang? Kan tih tak tak leh sual hi kan huat tak tak leh tak tak lo hi chu fate hian an hre tur. Experience pakhat ka nei leh chu hei tlangval lai atanga hetia thu hring leh zeuh zeuh ka nei vang hi a ni. Kan han chhang chhiat kha ka fate min ngai deuh hian min min ngen min ngena an ṭah reng reng ka hre lo. Min ngen avang ka ṭhulh dawn lo tih hi an hmu ve niin ka hria. Kan den chu Pathian ropui dawn chauh. Naupang hian thil hi an hre lutuk. Kan fate ah hian kan chhungkua hian sual hi kan haw tak tak em ti. Chu chu vawiinah hianin ka sawi duh lawk a ni. Ar ar pawh hi maw arpui no chhan te hian turu viau a mahse patlingin lo pek tum a mi rawn um a kan tih hian min ngam lo. Amaherawhchu in hlau chuan a um hrep mai ang che. Chu chu i ran mai maiah pawh khatiang a nih chuan keimahniah hianin thil hi a tha lo a nia, hei hi chu i tih leh chuan kan tih hian kan ti tak tak em? Chu chu ka rilru awm avangin Puithiam Elia khan Bible-ah chuan fate u in thil tih hi tha lo chu tih chu a inziak ngei. Amaherawhchu chu an saram pir chhuah kha tui ti takin a ei thin a nih ka ring tlat. A haw tak tak a nih chuan a tui a ti lo ang. Chuvang chuan sual haw tak tak leh tak tak lo hi Pathianin a hria nih dawn hi. Puithiam Elia chungah Israel te beng hnih thawng tawt khawpin thil ka ti dawn a ni. A fate sualna hra reng chungin a khap lo avangin a ti tak kha. Chu chu ka rin dan a ni. Bible commentary dang ka chhiar lo, keimah a chhiar dan a ni. Chuvangin vawiinah hian sual khawi ngam suh. In chhungah khan sual khawi ngam suh tih kha nu leh pa tan chauh ka sawi lo, naupang tan pawh. Tunah hian i laptop leh i cell phone ah, i smart phone ah te khan eng emaw ni thil tha lo a awm kha khawi ngam suh. Hemi kawl hrim hrim te chu eng nge pawina a tak taka ka practice lo chuan i tih te kha maw khawi ngam suh i chhiatpui ang. Chuvang chuan kan inchhung hi Thlarau Thianghlim zalenna, ngampa taka Thlarau Thianghlimin room tin, kil tin hi a luahna turin vawiinah hianin thianghlim rawh se. Chutiang tur chuanin sual hi innek chet tak tak teh ang. Chutianga kan tih phawt chuan kan inchhung hi maw thlamuanna in malsawmna a rawn sur dawn a ni. Chu chu keimahni thinlungah pawh chu chu. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sel lo khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a vensak ang cheu tih te pawh hi a lo thleng dawn a ni. In pa te night shift ah an in an an thawh lai pawh khan thlamuang deuhin i awm thei ang. Thlamuantu a lo thleng ang. Chu chu Thlarau Thianghlim hi a ṭi ve lutuk a, min ti lui ngai lo va. Chuvang chuan sual kan vai kian nasa poh leh boruak khian hun awl zawng zawng automatic in a rawn luah ang chiah hian Kristian nun hi kan tih thianghlim nasa poh leh automatic in thlarau thianghlim hi a lo lut mai ania. Chuvang chuan vawiinah hianin khatiang anga chhungkua buatsaih turin kan chah duh cheu a ni. Awle, a pa thumnaah chuan materialism tih hi sawi ka chak a, maw chu a rei dawn a duh leh chawhnu lamah te kan sawi belh tur a awm chuan kan sawi anga materialism hi Ka sawi duhna chhan chu Kristian chhungkaw hmel vang chu aw ti hian hriat awl deuhin tawi takin kan sawi nge aw. Kan inchhungah hian thil material matter naupang pawl deuh hlekin matter tih hi sap tawng ania an sawi dan chuanin i three dimension nei ang chi, 3D kan tih ang chi, breadth, length, height nei ho kha chuan hmuh theih, khawih theih khatiang ang kha a ni ta a ni. Mahni khan ka sawi thuakin ka hria a, Pathianin leiin mihring a siam a tih khan matter dimension neiin an siam phawt ta a ni, hmuh theih, khawih theih khatiang khan. Amaherawhchu a hnara nunna thu thawk luh chiah khan spiritual dimension neiin a siam ta a, ama an pui a ni ta chiah a, khatiang khan kan awm ta a ni. Chuan mihring hi kan ropui lutuk ta a, tichuan umm kha kha chu ka sawi fiah tawh lo ang. Ka sawi duh ber chu kan inchhungah hian thil matter aiin mihring i dah pawimawh ber ang tih hi ka sawi duh a ni. Mihring hi thilin. min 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 delh beh a, min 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 hnuai chhiah a, mihring aia thil matter kha a pawimawh tawh zawk chuan chhungkua keh ngei ngei ka hre thiam em? I cell phone ai khan i nupui kha khawih tam rawh. I ning leh lutuk ang em? I i phone ai khan i pasal kha i ngaihsak tur a ni. Nu ho phei chu chhungkaw pangpar aiin pasal te dah pawimawh. A chiang a chiang a ni kha ka ro a ni em? A hei hi pawimawh lutuk thil aw thil hi aw a kawh deuh te mai a ni dawn. I car aiin tumah lo hmu se, i silai aiin te khan ti ange, tumah ka ti chhan lo nia. I i nupui leh i fa te kha hei ke pawh thil eng eng emaw electronics hi ka lawm lutuk a ti ve a na thin a na. Hei khawchhak lam atanga i sumdawng Burma lam atanga lo kal te hi tikhan ka titi pui chiam thin a, a nu te hian min rawn khel thin a ni. A chang leh kan dawn vak vak a tikhan. Awm rawh se. Tih hi mahnia ka sawi zawk tawh kan sawi leh lawk. Nakinah ka sawi dawn court pawhin kan sawi tawh zawk zawk kha highlight ka tum a ni nakinah a tawp nan chawhnuah hian i Psalm number pariatna ah khan a ti ngei kha i van i kut chhuak tha leh a sir dawt ka ngaihtuah chuan mihring emaw ni kan then ni mihring fapa pawhin eng emaw hriat reng then ka ti thin a ni chu Pathian hmai chuan mihring emaw tluk in a chuan ka khum tir tih kha a awm ta. Pathian aia Pathian aia hnuai deuh chauh in Pathian hian min siam a mihring hi hei pui te hi la ter viau a hei terek terek a ni mahse hei Pathian dawttu a ni hi maw a kut zung chang te hi la te em em tia ngaih nen tur a ni lo kha khan a thil ang ka la sawi dawn a ni Pathian dawttu kan ni chuvang chuanin kan thil hlut deuh ka in hi Kan han ti a, nuai li nuai hma kan lei pawh ni se, kha ai khan kan fanu hi ral leh tawh loh tur avanga ka chhawm tur a nia, a hlu zawk. Ka hun hi ka pe tur a ni. Chu chu pawimawh lutuk a ni. Kei pawh hi in adjust vek ngai ka nia, a chhan chu sermon ka buatsaih hi khi chu min hria a, ka tlin loh ang anga inbuatsaih chi ka nia. Bible chhiar a tia va sawi tawp lo chi ka ni avang hian hun hi ka mamawh tak em mai ni. Apa lo mu tawh rawh an ti hian a eng hi nge ka ngaih pawimawh ang tih hi ka hmu nasa thin a ni. Chu chu vawiinah hianin chhungkua ah hianin mihring kan inngaihsak chuan chhungkua hian keh ngai lo. Chu chu hriattu nupa nunah phei chuan a pawimawh em em mai ni. Tin naupang pawh hian kha an lo beisei khawp mai a maw? I buai viau pawhin i fapa kha physical contact vawi khat tal nei tum rawh a hun lai hian nakinah ka la sawi dawn. Independent a pawn tawh chuan a tlan vak a tlan chhe daih zel ang. I khawih theih lai khan buai dam maw tiin hman leh hman lo chung pawh khan i a lu ah te khan han tuai zawk la, vawiin ah i i hmun i hmang tha em tiin a a hnungah te khan han peng zawk la, i buai tih kan hria. Helai chuanin chu chu in mamawh ka rin vangin kan sawi a ni. Darkar sawmte ni khatah in thawk a, overtime in neih phei kha chuanin chhin a inawm tlem bawk si a, kan hun neih chhun tal kha chu kan nupui fanau, kan pasal fanau te hian chang rawh se. Thil aiin mihring i i dah pawimawh. Chu chu Pathian pawhin a duh ber. Engatinge khawvel hi a siam siam chhan a neih chu maw? Mihring te chen a tum kha kha a purpose ber chu a ni ta a ni. A chhan chu mihring kha a siam hnuhnun chhan chu mihring tan engkim ni ruk Pathian thil siam kha vun takin lo en run a, mihring tan a mamawh tur zawng zawng a lo plan lawk a chumi hnuah mihring ka ti khan a dah ta a ni. Chuan ama anpuiin a siam bik bawk a, chuvang chuan thil hi mihring hnuaiah a awm tur a ni. Chuvang chuan i fapa, i fanu, i nupui, i pasal kha englai pawn inkuah lo ka ti lo, amaherawh chu i hun i pe ang. Chutiang anga in inngaihsak tawn phawt chuan nupa buai in nei ngai lo ang. Tin, mahnia ka sawi tawh, i inhmeh tawk chiah nupui Pathianin a pe che tih kha hla reng lo. Midang hmeltha pui pui tak an awm pawhin i tum tawk chiah kha a bak a i phu lo tih ka hre lo. Na lutuk em? Tin, nu ho pawh kha i pasal kha Pathianin a pek che, a kawppui awm mi ka siam sak teh ang tih kha khawvelah mi tluk leh ding awn. Sarih chuang awm tawhah hian kha chiah kha nupui a pe che tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan hmangaihna chungchang te kan sawi lawk dawn a ni. Ah ka ti ti thui lutuk chuan ka inhuam dawn tlat. Nupui neihna chang hre mang lo khawp a khatia awm kha ka nia, hmangaihna te hi ka nei ve lo a ni an ti khawp hian ka awm tawh a ni. Amaherawhchu chu a lehkhabu hming kan sawi anga helam a chuang a chhuak tho hi tih ka ring awm emah hian a awm a, Bruce and Carol, Answer for Your Marriage tih i lehkhabu hi mipi pakhatin min present a, chuta rang chuanin hmangaihna awmzia hi ka hre chiah. I duh chuan i pasal kha i hmangaih thei, i duh loh chuan i pasal kha i hmangaih lo thei, thutlukna vek. Hmel thatna avanga hei tlangval ho pawh khan lo hre rawh u. Tunah hian i i star deuh i i ngaihzawng nu kha i lehkha i chhiar apiangin i lehkhabu khan a lo lang thin em? Kha kha hmangaihna teh nana i hman chuan kha kha chu rei rei daih miah lo nia aw. Feelings a nih kha. Love is not feelings but action tih kha Bruce and Carol lehkhabu a rawn awm a, kan man fuh tak tak mai a tichuan hmangaihna awmzia hi ka hre ta a ni. Ka sawi chuan romantic dawn tuk a i sawi lo mai ang, hmangaihna chungchang te chu duh leh i zawhna awm leh kan la sawi ang chu. Ka sawi duh chu material thil aiin chhungkua Pathian ina hetia min zawm khawm hi i ngai pawimawh ang u tih kha duh tawk mai ang, a rei dawn kha kha sawi duh tam tak a awm a ni. Tichuan a tawp ber ah chuan hei hi ka sawi lawk dawn, Kristian chhungkaw hmelma zirtirna dik lo hi Kristian chhungkaw hmelma a ni. A bik takin nu ho sermon ngaihthlak tur duty pah tam mai fimkhur ang che u tih te khan sawi nih chu. Helai chuanin ka sawi tur tam tak i sawi ngai lo. Mizorama chhungkaw keh vek khawpa zirtirna lo Pathian thu ti ve tho si a, na lutuk a tlan ho khi nu vang a ni deuh tlangpui. Mahni kohhran duh tawk lovin Tute emaw an hero te khan an um vak vak a ti khan zirtirna lo kal sual a, kohhran kohhran chhungah ni lovin pawn lamah ti khan zirtirna kal fawr an awm a tah chiah khan Krista avanga channa an te pasal te an then miah miah mai a ni. Khatiang zirtirna tha lo kha Kristian chhungkaw hmelma a ni tih hi ka sawi duh a ni. Pathian thu kher ni lovin tunah te khian maw Pawi lutuk chu hei nangni chu in smart a, kan school ah pawh kan buaipui ber chu compulsory in covid 19 vaccine lak vek tur tih khi helai pawh India ramah pawh a ni. Ka lo kal dawn te khan tunah hian certificate ka nei thlap ang ai. Vaccination ka lakna certificate ka rawn keng a, chu chu airport ah min en thlap. Chuti khawp chuan sawrkar in ngai pawimawh a ni. Chuan darkar 24 chhungin Covid ka free a ngai bawk, chu chu ka ti thlap bawk a ti khan. Chuan tunah khian Mizoramah chuan vaccine lak kha Bible riztirna atang kan hlau tlat an awm a ni. Maw? Chu mak thei lutuk. Min rawn zawt kei pawh pahnih pathum laiin phone in lehkha thiam tak te an ni nghe nghe mak lutuk. Pute i chhanna atang hian i thutlukna ka siam dawn a, a tia mi pakhat phei chuan MA MA a ni, Master degree nei a ni, mak khi ka ti lutuk. Vaccine lak hi a tha lo chhinchhiahna eng eng ni lo hian a sakawlh lo kal thu atana eng emaw a ni dawn tih vel ang zawng khanin a ngai tlat mai ka tir zawng te khan an sawi tih pawh ka lo hre lo va e, sawi tam tur ka hre lo ve tih chu kan la chhung pawhin kan la kim e, thil hlauhawm ka ngai lo ve tih bak hi sawi vak mai ka hre lo va e tih chu kan la ve ang a ti a. Chutiang zel chuan UID an tia, Unique Identification an tia hemi iris scan lak te, hemi fingerprint lak khi Aadhaar kan tih te khi hlau tlat an awm a ni. Pathian thu atang te khatiang kha khatiang ang i zirtirna mak deuh deuh a thuk deuh anga lo mi sawi lo dan anga sawi apiang mai lo awi hi thil hlauhawm lutuk. Chuvang chuan Pathian thu hi hei kan sawi a, ka fimkhur tulh tulh a, ka upa ve tulh tulh a, ka sawi tam tulh tulh a. A kawng tluangpui hma khi chu kan hriat zawng zawng sawi pawh hi tha lo a ni hi mi i an lo englo thei nih dawn hi te hi ka ti hial a. Pathian thu duh deuh, Pathian hmangaih deuh vanram kal tum ngei ngei si khan kawng pengah khan a lo peng daih thei lo nia. Chuvang chuanin chhungkua ticket sawm vek a. Tunah hian tam tak chu Kohhran pawn mumal nei lovin Mizoramah te khian naupang an sei lian a, ka khawngaih thin. A pawina chu maw vanram leh thla an kai leh kai lo kha chu ka kher vak rih lo a, amaherawh chu pawi ka tih thin chu an tan nupui pasal an chawm te kha an phu tur ngawih ngawih kha Mizoramah khian kan society ah hian an phu lo. Entin an pawl chhuak hlap nei tlat fanu kha hmel tha deuh ni se. Entir a, mi pangngai tak kohhran chhungkaw an bawm atan kan it tlat lo. Chu a nu leh a pa tura zirtirna dik lo khan an chhungkua kha an phu ngawih ngawih pawh kha an ni pha lo tlat. Chuvang chuan sawi tur hi a tam lutuk. Hemi Bible zirtirna chungchang kher lovah pawh zirtirna hei nichina kan han sawi ang khawvel thilah pawh Bible nena inmil lo zirtirna awih zung zung mai. Maw? Galatia, eng lem tinge tih kha Paula phei chuan Galatia khan, Aw Galatia rama mi aa te u, tuin nge dawi aa te u in min hmu ngei a? Krista chu tarlan a tlem taka tarlan a ni teh lul nen a ti ngawih ngawih a, khata a sawi zel dan phei chuan kan chanchin tha hril a cheu ni lo hi midangin chanchin tha rawn sawi mah se vana van tirh ko pawhin rawn sawi sela maw aan chhe deuhin awm rawh se ti hial khawpin a sawi ta a ni. Chuvang chuan i thil him lo hi pa ho hi a a tul hunah chuan rawn tur. Nu ten ka tiang kan buaipui chiam chuan ka tiang ngaithla tawh suh tih te hi chhin tur. Tin, nu ten ka tiang tih ngai lo tur khan tan lak awm tur. Chuvang chuan vawiin chu a ka hmangaih ve lo mawh tawh chu a kan awm rei tawh a, thil Kum kar deuh deuh te kan sawi bawrh bawrh a ni chu kan ka leina leh ka chhungte hnena ka sawi ang tak tak. Chuvang chuan chhungkaw keh, chhungkaw harsatna, Kristian chhungkaw rawn ti buai thei hi tam tak a awm a ni. Chuvang chuan vawiinah hianin Kristian chhungkua hmelma zingah zirtirna dik lo kha kan tel a ni. Entir nan nawm hi kan tam chhan a ni. Engtia hi tunlai hian philosophy bak deuh mai hedonism an ti em a ni. Chu chu a awm a, chutah chuanin Kan chak zawng leh kan duang leh nuam kan tih anga piang a awm mai hi khawvelah hianin a tha ber. Chuvang chuanin heng sakhuana kan tih te pawh hi khatiang min khap tuan a inbumna mai mai ni tih ang chi te zirtirna mak pui pui kha i zawm awlsam em em mai hi a rawn chhuak zawih zawih mai a ni. Chutiang zirtirna him lo chuan Nun a ti chhia. A tirah nuamawm deuhin lang mah se, kum tlem a kal hnua kan chhungkaw tlak balna tur a ni tih hriat tur. Chuvang chuanin Lal Isua sawi angin, Kal rawh u le, rul ang a fingin awm ula, thu lo ang a nun nemin awm ang che u, Kristian nuna a sawi hi. Chhungkua hianin mahni tana chak ai khawrh kan nihna tur te pawh awmin ka hria. I vawng tlat ang u. Chuvang chuanin a tam lam lam leh a nuam lam lam ni lovin Bible in enge sawi, eng hi nge kan chhungkaw tana tha tih kha vawiinah hianin kan hriat a ngai a ni. Tikhan ka duh tawk deuh mai ang a, vawiinah hian Kristian chhungkaw hmelma kan sawi kha kan sawi hlawt leh ang a, Tunlai dan intih tunlai lutukna avangin Bible hi kan lo ram bet palh ang e tih kha hre reng ang u. Noah te chhungkua kha i hre reng ang aw, Lota te chhungkua tin sual te tham nge kan hriat hi kan lo palh zut mai mai ang a, kan lo neglect, kan lo ngaihthah palh ang e, i la serious ang u tih hi ka sawi duh a ni. Engvangin Puithiam Elia te pawh khan chhungkua chhiat vek kha Rawngbawltu ni si tih te kha i hria ang. Tin, material thil hmuh theih, khawih theih kan mamawh ve tho hi mihring ai hian i dah chungnung lo ang u, kan chhungkua hian mihring hi i inngaihsak ber ang u tih kha a ni leh a. Chuan zirtirna chi hrang hrang a lo chhuak zel dawn, Bible in a sawi. Chutiangah chuan Paula theology, keini zawngin Krista khen ve thu kan hril thin a nih hi, a tih Pathian thu zik tluak mawl teh hi ring ila, pawm ila, nunpui ila. Chutiang anga Kristian chhungkua hi kan insawm theih chuan kan Bible sawi ang khan ruahte lo sur a, thli te lo tleh a, chu min chu a rawn nam sawk sawk a, in chim ngai lo ang maw? Amaherawh chu a lehlamah khatiang ang hmelma ina Min rawn beih khan Krista ah kan inhah loh chuan ruah lo su, khi lo tleh, tui lo lian. Min rawn lam sawk sawk anga kan chhungkaw hi kan keh darh vek dawn a ni. Chuvang chuan Krista lungpui nghetah ka ding hun dang zawng chu ṭiau dup a ni ti a, Pathian thu taka innghat tlat khawvel thlipuina a nuai tluk zawh loh Kristian nun ṭha kan neih theih nan Iowa Mizo Christian Church-a chhungkua zawng zawng te. Lalpan malsawm che rawh se.